Sibai ule ole voin hi ogas ni somni pariat zirtop ni kumsang ni somni paruk ania ti chuan Nepal ram chhiatna rap thlak tak kheng kan ron update thina tuntuma hianin he chhiatna thengkara thil dum lo tak mai mi pahnih police tena an man chungchang kan ron tar lang don ani thil thlen dan chu hetiang he ni Nepal rama bote kosi luiliana mi pakhat chu tuilian hianin vaukama aron vor chuaka mi pa pahnih te hianin a ruang chu an lo hmu a bengbe rangkachak bengbe ni nge ya hriat aron tlewa wa mai chu an hmua anwa hnai zela he ruang hi an la chuak do nemo tina kalain chu tiang ozong chu alo ni lawa abul vela hian enge an ti tin mihring om te chu an pung khom ve ngala emi te pahnih thil ti lai hi an en reng ani amai ro chu tu te ma in zona an zot lova an hau po an tum chuang lova an zinga pakhat chon video win alo ka warta he ruang hi tlom ngai lak chho a hnekin a ruang te chu an han hai leta oma taksa alulama ron tlewa wa chu bel chen tumin asama chuan an thama e chuan ngol an la a alu te chu an han khoi tle kwal vela chu tiang an han hol kwal hnuwa chuanin a bengbe rangkachak thri chu chiang takin an hmuwa hi thlak tumin theito pan chuata ni he bengbe hi pakhat mai nelovin a beng lelama hianin alo be tur mai ani oma a beng lelama mi hi chu video an cover ma hian an la to ni in an soi pokani tiang chuan he video hi TikTok, Facebook le Instagram lama te adar ta chiam maya Nepal police chitwan police te chuan he video hi an lo hmu vele arang takin ma an la ngala ti chuan video atanga thil rutu te an mel chin chiani in Bharatpur khopoya Pokhara bus park bula chuan an ni pahnih hi an vamanta ani police lamin an hmingan tarlan dan chuan Madan Gurung kumsom hi pangale Umesh Chowdhury kumsom thom pariat te an nia Madan Gurung kumsom ni pangami Nawal Paradi district ami hi Bharatpura apate te na kusame kaniya ichuan Umesh Chowdhury kumsom thum pariat mi hi Sunsari district ami Bharatpura kusame kani bokani hey until tilai hi helai bu naya omve te hi ani an lo hol deuh thupa amaro chu video hi ronda chhochi kha ani lawa ruang an han koi leta asam velan han thama molten han hol dak lai vel te hi monuam lo khop maya eti chin ba ka hi chu ronda chi kha ni lawa an che dan he arap thlaka social media lama viral no hian mi tam tak chuan plom nga in he ruang an hmu vele hian lak chho tomin theito pan choemo ti en fakna o ka te po an ri mana ngema sela thu chiang an han hriat nuwa le video hingun taka an chik nuwa chuan mi puite chuan an thil ti dan tenawmtak hi an hrethiama he ruang hi lak chhuat tum lovin parang kachak bing bezo kachu la kan du wangin hetiang hian ma an lata ni ti an hretani enghrem na nge an ma chon don ti hi chitwan police how tu te chuan tuilian tuar tu le mithito chunga khatiang thil nun rong le demom taka an ti kha ngai dam chi anelo ti an soya e thil thleng hi bikaram sambat kalphonga chuan Badra 11 2083 August ni somni pasari sang ni somni paru tukpui athing ania daranga thubuai siamsak ani noin shemna na theyang ber an pahni chunga lek ani don tani tichuan court chuan kumsari thleng lungin tang turin he shemna hi anti chuak ngal bok ani ole arap thla khop mai hai ni thumle ka he thil hi serious a Nepal ram chhiatna rap thlak tak mai tuilian achir lian te po hanti taila solo tora kan ngaya saberga khuang kai ang maya ron thok chuanin in le lo nunna lutak tak ala treu maya sangkhat le zanga chuang tuna hian mi an bo chinhriat laven an lo mani ti te report kan han hmuwa ti chuan he report hi athar ber ania mithi ruang an hmu chhuat to he zanga chuang an ni to bokani chutiang chuan nunna chan an tama mi bo engemaw zat an lawm boka hetiang chian rap thlak tak thlengkara hetiang anga tenawmtak lo che du pon an hanom he azia lo tak zeta kumsari aya tampo tang
tlak khan nia amaro chu kholampang andan kalphunga chuan etiang hian badra anti August ni somni pasari sang ni somni pari tlukpui ani chu tiang hian khremna hi an peta a pumsari chung lungin tang turin an chung thu hi rel ani ta ni hei ni hni thum chung lakin thunei to lampang po hian an ngai serious maya khremna po hi an pe chu ngal vat ani azia lo tak zet ani ti chuan he chhiat a thlengah hian sumle pai tam takin le lo thil hlu tak tak an chana an lir theite bungraw peng tam tak man kha mi tam takin an seng an chana ni chutiang ang kara chuan tuilianina aron hnol gas cylinder atianga lahman mi alo te tam takin lo lak chho tomin theito pan lo chuat langa chutiang chuanin rifel tak tak anom line mi sual te po an lo om vele zela bungraw hlu tak tak mai an nun na tan po lo om thei tur chu tiang ang khopa hmun lo oma po chuan tiang hian thil hlu tak tak te an lo la an lo ru vel bok ani chu tiang chuan a chang nei ti ni om hrimin heng chiat nai na ron thlen tuilian kara thil hlu tak tak bungru hlu tak tak te hi tam takin an lo chara a 20 pe chuan in box an chara an han honga poisa impial ten an la chuak boka chu tiang vel chu an in mai ani helaya hian ni han la khoma chumi hmuna chuan da khom tur ani tu man hetiang reng hi mani thuwa lo la kemo lo nei mo khatiang kha ti chin in hawa ke mani ya kan lo hmuani pon thunei tu te hne na da report thin tur ani ti thu chu te po hanom ve ma selang mitam takin khatiang kha an zom lem lowa adam om chun te ho khanin a thi to te zar zo tomen tiang hianin mi chiat to kara thil hlu an lo dap ve ring boka chu tiang vel chu ani thil hlu tak tak lo chhepru pol te po hi engemaw zatan omanga tam tak hi hetianga report om to si lo hianin chheruk ani to hialanga ti te in ngai dan tam tak awm bokani ole hetiang hian helai Nepal rama chhiatna thleng hi fia zoka kan hriat theina turin AI video manga anron siam anron soi fiana hi hanen taila ti chuanin chiang takin he chhiana ron thlen san te po hi kan hre thei don ani ole tuna ihan en ho phot teang mihring te ngai dana chuan Himalaya tlang te hi che thei to lo tura kan ngaya ma se August ni somni paruk jingkara chuan khuarel chuan thok le khata aron ti cheta Nepal le Tibet ram ria thil thleng hi tu man an don phangai lowa he video a hian AI mangin Nepal a thil thlen thut dan hriat chian kan lo tum don nia glacier lian tak tak te chu atui mai ni loin ake dar ane anu minute rei lo te a chhiatna ra phlak thleng zui ngal khan hun kal chet time bom chunga kan omani ti aron fin fia ane vur tlang lian tak tak achim khan thom chu aneya ma se a hlaom bertur chu alangoi sia vur le leivung te chu luya chuan zuk tangin ama in tui a in khuap ta a chutiang tui khuap het lo tak engineer tena an siam po ni lo tu emo mihringin omzenei taka an khuap po ni talowa chuan tui chu lo in khol ta charcharin anek na tuala a thlang lam mihring te chuan ton nuai te la rit tui chu an lu chunga om rangani ti ero an selo tui khuap nget lo tak chuan a chim hun a ngak hi ani top to a anu loka tui khuap chim hun chu aron thleng ta der khang tui atira tlang kar tang te kha thok le khata hring ei ang mai na ron in thlak ta heng te hi tui chau ni to lo in chir lung lian tak tak te le kum tam tak liam ta glacier hlui vur tlang nun na la thei an ni ta kai bichil tak tak te chuan he tui lian hi pressure washer angin chakna apek bel cha a konga leite le lian in le lo te chu ron hnol hlavek turin aron in pei ata ti chuan chhiatna ra phlak chu ron thleng zui ta ane he Himalaya chhiatna hian warning min pe khuanu duan te hi ngoi reng thin ma se a chakna hma chuan kan thil siam te ero ala te tham ane he min beina hi harnan kan phan lo chuan ale peka chance po kan nei to lo mai thei ane hei hi tui lian satlia ani lowa khuarel thil ti theina warning ane
ole kha nia ei to na kan hmuang hianin an khua an chhuah sana khomi pui lahim chhun te chuanin tlang sang lam an pana tiang hianin nu le pa te pitar te tiang khanin an mani khua hetianga tuipuina an chim pil tak te an han ena an lunga chia an laina tom khop maya mun him lam panin tiang hianin bungrua po chu thaman lovin hetiang hian anin zui du mai ni an laina tom tak setani nu hau te hi abik takin an laina tom le zual ka tia an fa te hau te an pasal te thenin an chana then khatero chuan an nu pui te an chan thunga chutiang chuan te atanga thlamuang taka an lo seilen na le thluma al eisa a then le rual te nen hlim taka tuan an lo chai na chu thok le khata tiang hian tuilian rap thak tak chir tin aron khuta vek mai ani sia an laina tom tak zetani tiang hian sarkar lamin an mani ria na tur te le an chen lai lok na tur te arwa man sak lam an pana chuta tang chuan in tran puina te po dongin in le lo te ka tiang khan athara din chaule ten ngai do na aboi thla ke na zia lo tak zetani chong trai puyan ngai khop mai ni som ni pariat jing dar ruk le achan ve ania chung ko tam tak te chuan mani na relin atul tukdangang poka tho chhuale tumin tiang khan ro man na te an siama a then te ro chu an thalai te haute jing la tholova mani ru ma thlamuang taka mutmula tu te po an omane chutiang chon tuk thuan ei ma alania thokle khata hetiang ang boruak khian aron deng ta thut maya tuk verte tangan han hoi chua ka tlang lam an han en chu khochak lama tangin tiang hian tui chir arap thak tak mai aron so thlaput put ti an han thria alamu ta chu anin kai thawa mun sanga an chung ko then khat bazar kal tele kholaya lo la leng te ten exar la te khang te kha anin aw khom chuka thom ari chua mai chutiang chuanin a theirem chanang zelin mun him lampanin an tlan chia bungrua pon chu thaman lawani ichon tuna kan hmu mek te po hi an chung ko hian he anin hi an chua san ve man lawa an chung ko hianin in chung lampanga an lon chawa a floor chung bera hianin anom khom tok moya an thenom te ho po he ina hian tlan lutin in chong chung bera hianin he tuilian rap thak tak mai hi an lo ma chon top mai ni thin phude de pin an pathian an awa chutiang chuan trap chungin nu hau te po anin dom tlok mai ni chuti lai tak chuan hetiang hianin tuilian hian na satakin an khua chu aron chi ma anin le lo te aron la ani chung kwa hi helai ve ngami te hi vannei siamin an him hlau mai apialoka mishing lo om te chuan hrui te han po pheya khatianga ron oi phei mai tur te po khan an han tia amai ro chu kum upalam to te an lo ni hloma wangin ti ngai na aom lawani kholaya han chuk don sela chir dum hlo om tak mai pil ngal vek theina tur kha ani to mai sia chutiang chuan helaya hian helicopter chan chua na thok tu te nga kin an lo se pui ruwa tur tlok mai ni kong le lama chuan helai in te hi tuilian hian aron ti chim vek lova an vannei khop mai ti hian tuilian na satak mai azol pui te chu aron daya aron re chawa him takin in chunga om te hi helai he chhiatna hi an paltlang thei hlo mai ani emuna tang hian lak chuani in himdam takin mun him lama anom ta ani
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sleeping in the summer on a goose, that's right. We'll find a night club for the end of the night, दो बाइक है एक बाइक को एक आदमी यहाँ एक नीचे नदी मत गया वो बेटा बैठ के सामने त्यहाँ मान्छेहरू नबसिने हुन्थ्यो कि त्यहाँ मान्छे भगवान मान्छे लग्यो सबै लग्यो भगवान त्यहाँ मान्छे ए भगवान
त्यो मान्छे मान्छे उता मान्छे छ ल अब त्यो मान्छे यो भगवान ल उयो त्यो मान्छे अम्म यो मान्छे भेट्यो ल ल ल ल के भएको यस्तो अम्म लग्यो मा सब लग्यो यार सब लग्यो यार उठा गया गाडी गाडी देख्यो देख्यो गाडी गाडी बाइक सबै ल हेर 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 ढिक्का ल्याएको के ढिक्का थियो है पुरै क्याम्पै लाग्छ त आहा झोला मात्रै भएका छन् यार मेरो दुईटा एटिएम सबै गोजीमै रहेछ कत्तुमा
यता यो अफिस त पुरै जान्छ हो तेरे हेर यो आर्मीहरु बे पुरै घुम्चिते गयो त ल गाडी भेटिहाल्यो नि हाम्रो मान्छे भेट्यो छुक्का भाष ए छिट्टो जाऊ छिट्टो पुरै अब के छुक्का हाम्रो कम्पनीको मान्छे भेट्यो नि कम्पनीले भेट्यो नि अब केही छैन यार मान्छे गयो मान्छे गयो मान्छे गयो मान्छे गयो छुक्का मान्छे गयो पुरै गयो बोस यस्तो के भयो यार आर्मी नि गयो यस्तो के भयो यार ole khakhania rapla khop maya ti chuanin tuna hianin helaya chhiatna raphlak tak khenga ami bau an ruang an hmu chhuah tele a then chu an ruang an la hmu chhuah ve lo te a zong zong chu theilawa a then azar chau ramdanga tanga helai hmun ron tlo tu te khang ho kha tiang hianin an ma ni an ron tar chuaka in en ho te ang tong trai pui mol mol an ngai hle mai